clear tu te in za in chi bai le ve kule tun tum kan video chuan postal hnaruak BPM ABPM le dak sevak post online atanga form fill up chungchanga harsatna kan to tele Assam Rifles Tradesman form fill up dan tu le zona theite tun tuma hian en ho kan tum le don ani video masalama khanin postal hnaruak zat ahlo zat tin deal theitele online atanga form fill up dan te kan tar lang towa line velo te kan omani chuan ka channel a khan kan lutanga video section a khanin kan click anga chuta chuan video upload tharlam berber te kan hmuanga chuta chuan postal hnaruak bi channel le form fill up dan video kan hmu thei don ani tin hemi a video description a po hianin a link ka da boka kan lo en chiang don nia ama saberin postal hnaruak BPM ABPM le dak sevak online form fill up chungchanga harsatna kan to te han bi chiang masaila masabera pakhatna chuanin apply link khami website apply link kha kan click khan emo kan submita next page kan click khan the service is unavailable emo error khalo lang thina ni hei hi server busy wang a website lam a chian lo wanga ni a hetianga alom chuan page ka han refresh han reload thinula voi ni voi thumvel emo tin a thatma zong kha han refresh thinula ti chuanin thatakin atlang le mai don ani panhina chuanin a registration le application form kan fill up zawa ti chuanin preference kan thodu na post preference kha I kan thlang thina ni khata kan han thlan khan division kan click khan option a Mizoram kan select a amai ro chu Mizoram chunga post division khami division select tur khaum lovin no eligible post for your selection chu Mizoram post select turin I eligible lo emo I deal thailo ti kha pop up alo in ziak thina ni hei hi chanber chu a registration form kan fill apply khan class 10 na kan language subject lak language studied in class 10 hemi kan hmuah hianin khamia khanin mizo ti kha kan fill up thina kan select thina ni amai ro chu registration form kan an fill up zawa kan an submita kan print out khan tuna kan hmuang hianin language studied in class 10 ti kha alo blank tavek mai ni eng language ma kha class 10 a khanin lalawang khan kanom ta ni chuwang chuan heta post preference a Mizoram division kan thlan don khan Mizoram chunga post deal tur chuan Mizo language class 10 a khan lak angai sia kan registration form a khan website lamin eng subject ma kha lalawangin milo record box iwang khanin Mizoram chunga post deal turin kan qualify lawa kan eligible lo tin miron shil te thina ni awm sia ber chu website server problem wang ani ber chu hemi kan problem to hi thunei tu te beng a thleng towa kan shil towa ti chuan Mizoram postal department a thokte a ho tu te point an lo bo zuin tuna hian website server lama Mizoram bi khar satna to hi siam that tumin ma an lameka niang zange o don ti kha chu an la soi theilawa a that vele kan on update le don ani website anon siam that ma chu lo apply lo kha a fin thak mai theiani tin mi pakhatan voi khat bak registration email mobile number ngain ati non theilawa hei wang hian ati to te ti non le donin har satna om thengem ti te po zona kan zota lo ti to te tan registration ti non ngai lo tu le har satna om lo turin chinfel an tum thu po amin lo shrila chu wangin lo apply to division select tura I har satna nei division mu thei lo te tan po apply le na konga har satna om lo tura khan han ngai photila thange online registration le online atanga apply dan process stream kha khami form fill up dan chungchang kha video kanon da towa kha chu adik veka website lama fill lo aloma wang khanin division select tura khan kan boi thin kha ania chu wangin website server lama I har satna om chin felani ma ka chu I ti ri lo te po thanga alo thathuna kanin shrilanga WhatsApp group a emo hemi YouTube community post lama te po hianin I kanon post dona kan ngai changanga tin a thathuna khanin kan apply dona ni chuta apply thiam lo te kan lom chewani chuanin in apply sakdan te po kan ngai tua don nia pathumna chuanin class 10 mark sheets class 10 mark kan fill up a khanin additional subject la lo kan lo om thine class 10 kan zir lai khanin a thenin additional subject kan la thenin kan la lo ta khata khanin problem lo om ta ni
additional subject select tur alo lo chuan next thei lo alo ni ta kan process thei lo ta ni chu wang chuanin khatiang problem nei kan lo mani chuanin additional subject ka khanin kan du ber eng subject emo ber kha kanan click anga omzia chuanin I ITMO home science emo khatiang kha kan du ber kha additional subject ka khanin kan select anga ti chuanin mark kan mu za ta khanin 0 kha kan enter mai don ani kha khatianga additional subject bi ka problem nei de chuan kan shadon nia ole Assam Rifles Tradesman hnaruak chungchang lampang kha zona atam boka kan hak hlel boka kanan update le zuayanga kan video masalama khanin kan ron tar lang towa official lamin apply theina link hi an website a April ni som thuma an ron tar langang an ron activate ang ti in video kan ron siam towa amai ro chu tlem ti diklo alo oma nimina khanin employment news a an ron chua chuan online registration application form fill up tran thei hun hi thale June ni ruka tangin ani donani thale June ni ruk kan chin chia donia tin last date of submission po kha July ni som ni thale ani chu July ni som ni ani donani tin a rally nei hun tur po hi September ni khat ani dona hi official thu chu kani a arin tlak bokani omzia chu thakhat vel kan ngale phot angai don tina ani chu tin state wise vacancy details si anron update boka chuta chuan Mizoram Big Assam Rifles Tradesman hnaruak omzat post vacancy tuntuma hian kan tar langanga state sang kha vacancy zat a details kha oma amairo chu Mizoram Big chau kha kan han tar langanga Mizoram a hianin post vacancy somriat le panga arwakani Mizoram a post somriat le panga arwaka tin Manipur lam unaw te pon kan lawen thin wangin Manipur bi ka khan post somsari le pakwa arwak bokani Mizoram a 85 Manipura 79 ani chu Mizoram Big post somriat le panga arwaka khanin Havildar Clark somni le panga post ania Havildar bi ka po operator radio and line a khanin post somthum le pasari ania warrant officer radio mechanic post paruk rifleman armorer kha post pathum naib subedar bridge and road a khan post pakhat rifleman nursing assistant post paruk rifleman AYA a khan post pakhat rifleman washerman post pali ti chuan vain post som kwale panga arwakani Assam Rifles Tradesman hnaruak deal tura thiam na ngai te thiam na nei ngai te share tur poimo te chu video masalama khanin chipchiar takin video kan ti chuak towa line lo kan omani chuanin kan lo en chiang mai don nia hnaruak advertisement le state tina post ruak za thredu kan omani chuanin WhatsApp group siama kan join anga emo ani lo pon hemi video description a po hianin download link kada tela kan lo en chiang don nia K3P General Conference a voice som ngale pakwana mang tura scholarship ronjin songjong te kan lo welcome vek chu mutui mang tha vekule